Umm kan hmuh angin hei hi artui tester a ni a, tun chawlhni lo thleng tur hi kohhranin sum tuak nan tiin thlai thar kut vawi hnihna a buatsaih a, lo lamah te thlai awm vak tawh lo va, chuvang chuan thlai thar kher lo mahni kut themthiamna atanga kan neih theih ang chi te leh thil chi hrang hrang ka tih ang kha sum chang thei tawh phawt kha chu thawh turin kohhran hian mipuite ngen a. Hei a chhan chu Light and Sound Sub Committee tena sound system an leina but engmaw zat la awm hnawh khahna tur atan tih a ni a, hei hi ka rawn thawh ve dawn a ni. Hei artui tester a ni a, ah hei hma kut chhuak ve ti mai ang a part hrang hrang hmanraw hrang hrang te hi ka la khawm a ti hian ka rawn siam chhuak ve a, chuan hei hian pencil battery pathum a hmang a, battery lo down deuh pawhin a kilhna hi hawn a chhungah khawn awlsam te a thlak mai theih a ni. Hei hi thahnem ngaiin kohhran sum tur a ni tih hriain min lo chhan sak turin ka han ngen che aw ni. A tangkaina hei ka rawn post duh kher chhan chu tangkaina hre lo tan chuan en ngawt chuan a hau ang reng viau mai a, chuvang chuan a tangkaina te kan lo hriat lawkna atan tiin ka rawn post a ni. Hei hi dawr nei te leh artui tam tham deuh lei te tan khan a chhia leh tha Thlan zung zung nan khan awlsam em em a, tin artui lo lei khawl dahna rei deuh tawh siam dawn a, a chhia leh tha an test zung zung nan te pawh khan a tangkai em em a, gas tuk bulah te dah mai theih a ni a, battery thlak zung zung tur ah thlak zut zut ngai lo turin a hisap deuh a ni a, pencil battery pawh pathum ngawt a hmang ka tih tawh kha, hman zut na a awm loh vang hian a battery a battery pawh hi tlo hle turah. Chuan ka ngai a ni. Umm tih mai te hi ni zangkhai te awlsam te a ni a hman pawh tihian gas tuk bulah te dah mai tur a ni a hman dawnah tihian hei hi on leh hran pah pawh ngai tawh chuang lo artui tia zuk dah a na lo te tia nem khan a eng mai ni tikhain artui kha chhia nge tha tih kha awlsam takin hriat zung zung thei a ni hei hi thahnem ngai takin kohhran sum tur a ni tih hriain in lo chhang dawn a nia tih kha mipuite kohhran mipuite khan ngen cheu a ni e.